hian hei kapirun kapurun var po kha lo hring tha to em ani hei hi kar khatna ni ta a atui lut tuk tiang purun var han hring hi mo tui takani tiang hi asiam hi hau tak lowa bol lo nge ngai vak lawa vinegar rice bean oil ka manga vinegar a hianin chuan ti hian purun var kan khe a chi in ka hmeta chuanin ka da hula ka sil faia chuan chini thir fian khat ka tel bok ani tui em ani lo siam ve thin una mani na hianin tui takin thar lam deuh fresh deuh thiang lim deuh si khan ei thei ani